Awle Pu Chairman leh kan Speaker te, kan Minister te, kan Legislator te, MC lama kan hotute zawng zawng leh Party leh Sorkar hotute leh vawiina kan pahos a vawi khatna atana kan launch tur Min rawn telpuitute zawng zawng in zavain lawmthu kan hrilh a che u. Hei, keini ho hi hming phuah chawp ching kan nia. Mahna Delhi a ka kalin Bafakos an tia, Delhi hovin enge Bafakos chu an tia, ka phuah chawp a nia. Bamboo Flowering and Famine Combat Scheme tihna a ni an tia. Changin Peace Bonus te kan tia, eng lampang nge an tia. Hei Pahos kan han ti leh a, ah tihian kan phuah chawp a, rei a lar tul tul a, rina in lo tha phian zel a. Chuvangin vawiina kan parking scheme kan support system tura hi Pahos a nihna tak hi chu ni ber a ka hriat chu kan kan secretary Sangmama phuah hi ni deuh berin ka hria. Tikhan parking house scheme kan tia kan ti kan tia a han rem khawm kha eng nge ni chief secretary zawk nge ni ka hre lova Sangmama phuah hi ni ta deuh berin ka hria ka hre chiang lova. Amaherawh chu hei a lam te nuam a lo rem ta khawp mai a. Kan sorkar hmasak khan engtinge kan ti ang kan ti a ka tih lai khan kan rilru a awm chu in parking house a hmun tur lei a sorkarin tin chumi ah chuan sak kha kan scheme a nia. Mahsela rinain a lo hau tak em em mai a, a hmun leina ringawt pawh kha khawilai veng kil khawr emaw remchang lei chi ni si lova, a veng lun lai leh a hmun tova pianga lei a ngai sia. Khami kan lei chuan a crore te la ngai a, a sakna crore te la ngai a. Kha ai kha chuan mi in kha anmahni'n sa sela, chuta tanga pawisa lak luh nei mai sela pui ta ila tih kha kan opposition hnua ka ngaihtuah chhuah a nia. Chuan kan tih dan hmasak kha fuh chiah lova tia ka ngaihtuah ka ngaihtuah tichuan Pathian zara sorkarna kan nei ni leh chuan kan parking scheme tur chu hetiang hi a niang kan ti a, kan han sorkar ve leh khan budget pakhatna pawh kan tih hmain sorkar hmasa budget hman bang nawi kha umm crore sawm nuai sangkhat vel chuan dah phawt ula a bul i tan ang kan ti a, budget leh pawh kan nghak hman tawh chuang lo kan sawi ang khan vai ho duh duh lo zawng tak tawngkam han hmang ila bawngpui insi ang mai warm up awm lova mei kaw tan phat mai tur kan ti ang khan kan han bei ta a, budget hlui atangin nuai sangkhat khan dah a tharah hei kan han dah belh leh a tichuan Nuaih a sanga sangruk a a tul phawt chuan kan dah belh zel dawn nia kan ti a, kan han ti chhin ta a. Chumi scheme ah chuan mahni in hmunah motor park na tur an sang a, motor pakhat park car te park theihna tur an sak chuan nuaih khatin kan pui ang. Tichuan motor 50 park theihna an siam chuan nuaih 50 kan pe ang. Tin chuta tanga pawisa an lak luh chu dere pawh sorkarin kan lak sak miah lovang. Anmahnin an nei vek ang. Kan an tia, an insakna kan tum a, chuta tanga hlawkna awm an an la vek mai tur nen. A tirah chuan miin an la hrethiam tawk lo va, amarawh chu le tihian kan an ti tan ta a, a hlawk dan tur leh that dan tur kan hre ta kha kan hriat ang khan dil ta sup sup mai a, a endik tute endik sen loh khawp Tunah lo kal a, tikhan batch khatna 94 khan tia a zatelin a lo pung a, dilna kha lo tam ta em em a lawmawm kan ti tak tak a ni. He dilna hi a tha bawk lah tak a. In an sa chho va, a in sak dan lah chu kan an duh khirh khan lo em em khawp a, a rinawm tur a ni. Motor a luh tir theih tur a ni. A bang pawh kha nalh tak tukverh tha nei tur ni tih pawh ni lo, fit nga tal chuan a bang kha ping rawh se te kan ti vel a nia. Chuvangin a neitu kan kha em em chu an ti lo vang a, an pin deuh vek phei chu ka ring a. Tichuan khatah khan a luh dan kha i lift system nge Mizoram phei chu kawng thlang atanga hetia rawn sak chho chu a sir a kal chhukna tih chuan chhawng hnuai lam kha chu ti hian lift pawh ngai lovin motor in a sir a luhna atang khan a luh thei vek dawn bawk sia. Tin kan hriat angin motor dahna tur ringawt chu a chhung kha i plaster mam tha tal a ni tur a ni tih kher kher pawh ni chuang lo bang a neih kha chuan a tha mai a. Hetah bathroom ngai si lo, tui ngai si lo, tukverh nal ngai bawk si lo, chuvangin engkim mai kha awlsam deuh mai khan sa chho zung zung a, a tira satuten an thiam chuan chhawng hnuai ber atang khan luah nghal thei zel a ni mai a. Tichuan a chung sang lamah an duh len mahni chenna tur kha an duh chin chinah rek bungin an sa leh mai dawn a. Khatianga an tih chuan Chhun lamah motor an park lut lut anga kawngpui an park kan awih loh chuan park loh theih loh khan a rawn nge ni a rawn hril a rawn phu lu bat ve tawh a. Chutah zan lamah garage ah hmangin thla khat a cheng sang biin a lak luh theih bawk sia. Chuvangin a hlawk em em mai a. Hrechiang apiang khan than tia dil tuan tam ta tulh tulh mai a. Chuvangin hei tunah hetiang hian kan han ti chho ta a nia, system tha leh zual te pawh kan thawktu ten an la rawn hmu chho zel ang a. Tichuan a parking system a hi hei han en ila nakinah chuan motor 50, 60, 70, Hang pak theihna kan neih chu nei kai fapa IAS pakhat mai pawh ni lo, pahnih ka nei ni ngawt tawh lo mawle kan la ti mai thei nia. Chuvangin khang zawng zawnga ka khati a lo kal chuan dawr luah dawr a siam a, dawr a luah tir aiin a hlawk daih kan la tiin ka ring. Chumi tur chu a lo kal dawn a, nakinah chuan kan la inchuh nuai nuai ang. Amaherawh chu tunah a ti hmasa piang kha kan van nei dawn a ni mai a. A tam lutuk chinah chuan ngaw ru, helai vengah chuan kan duh tawk tawh kan tih chin pawh awm ngei dawn a ni. Chuvangin khatah khan a ti hmasa piang kha kan van nei mai dawn a. Tin, hemi kan han siam a kan han tih hian umm. A hi sanga pakha entir nan keini a sorkar lamah pawh helai dawrpui pheiah hian in hmun i lei ang tha tawk tui la crore thum crore li nuai 300 zali man a lo ni tawh ang a, sata ila nuai 200 300 man a lo ni ang a, kha ai kha chuan a motor 70 pak nan nuai 70 peng han tih kha a hlawk em em mai sorkar tan khan. Kan buaipui a ngai lo. A neitute tan a lawkna ve chu tax chu ti zat a ni tur a ni. In lak luah kha a za 20 tal sorkar in kan ha ve ti pawh awm lo. Vaiin nei vek ro kan ti bawk sia. Chuvan a hlawk em em ringawt mai a. Kha kha Zoram mipuiin kan han hre ta a ni. A lawmawm khawp mai. Hei vawiinah Pahos kan han launch dawn ta a, a bul tanna 99 a beram bo pakhat a kha chu kan la sung zel ang maw? Tichuan tunah chuan a tirah kawngpui dung deuh kan han en a, mahse nakinah chuan veng A kawng zim lai hlei hlei khan motor park na awm lovin an la mamawh ang a, amar chu lianpui pawh ni lo, motor panga park thei chin chu kan pawm zam ang kan ti a, amar chu tlem lutuk pahnih khat lek a kha chu a buai thlak a, motor panga tal park theihna insiam theih chuan kan ti a, tikhan kan han ti chho zel dawn a ni a. Chuvangin veng kilkhawr deuh leh a chuan hnuai deuh emaw, hawi lai deuh emaw pawh khan Kan thlazar kha kan puanin kan rawn zoh zel dawn a ni. Damte kan awm chuan nakumah kan han dah belh leng a, kum leh kan dah belh leng a, Aizawl khawpuia motor a park theih vekna tur problem awm lo hian hei hi siam theih. kan tum a. Hei kan han tiang a, umm Chawngtui Chawngtui Kohhran upat nupui nei chuan rei tul tul a man ka ti tul tul mai. Fapa pasarih min hrinsak a, cheng 60 chauh ka lei ni sia tiang deuh kan maw. Chuvangin hei a buaipui a kha sorkarin kan buaipui ta lova pawisa kan pe a, anmahni vek khan an buaipui a, al a pawisa lak luh nen amar chu a to lutuk tur a ret kha kha erawh chu kan MC lamin an veng ang a. Hei kan remruatna hi mawhphurhna kan sem dan hi ka rilrua awm pakhat chu Sikh pa Sikh pa te pahnih Sardarji pahnih thil sawi ang deuh a nia ka chhiarah khan nangni nupa i hma zawng khan in inhau in inhau a tunah hian in inhau ta lova engti zia nge ti e kai mawhphurhna ka insem alawm tia e mawhphurhna engti nge insem tia Pa khan, Kan nu hian pawisa hman dan tur zawng zawng, inchhung kal kal dan tur zawng zawng, heng hi a mawhphurna vek a nia, kei chuan a lian pawimawh chin chauh ka phur, a ti. A ni leh nge lian mawh pawimawh chin chu ti e, Vietnam War te, Nuclear Armament te, Hutah enge ni Middle East a peace chungchang thu te kha zawng kha ka chang a, kan nuin a nep nuai chang a chuan kan sawi fel vek mai a ti a. Pa ho khan ka tiang khan ti ve thei la chu awl khawp ang mawle ti ro. Keini pawh kan mawhphurhna kan insem a, pawisa pek chin amar chu ret sang lo tur a taka hman theih kan tia piah lam chu Heta fikawn zawng zawng in chu a vaiin nei vek rawh u kan ti tawh a, mawhphurhna ka insem fel a, a awl em em tawh mai a ni. Chuvangin hei hi vawiina kan pahawsah hian a hlawhtlinna a nih ka ring a. Nakinah chuan lo ngai reng hmu la, North East State leh hmun danga mi hian min rawn entawn sup sup ang. He Mizoram model in aw an ti anga pahaws an rawn nei ve sup sup in ka ring. Chuvangin an rawn entawn ve mai ang kan mawhphurna insem dan a kha. Tin, chu lo leh ah hei kan sawi belh anga tuna kan project harsa deuh hlek tur chu kawng chhawng kan ti a. Kan kawng hi a tih len theih tawh si lova kawng chhawng kha pawh kha ka ngaihtuah nasa a. Kawng dungah mi ram va la hauh lovin kawng chhung siah hetian a pan a ban concrete emaw pan deuha hetia hmun awl zau a luah lo tura phunin a chungah girder hei lei dawh nana thir angle iron lian pui pui ang heng hi a kal khangah kan kham sung anga kan phun zawh kal dungah kha kha kan kham leng a, a chungah khan eng nge ni segmented cement concrete nge ni concrete siam sa kha kan dah zawm zung zung mai anga tikhan traffic tibuai lovin a kalpui theih dawn a, a ban phun lai kha tibuai lai ber a nia tikhan hetah a leilawn pangah khan hetah Electric wire zawng zawng kha pipe lianah, plastic pipe lianah kan thun veng kan kal tir ang a. Tin a bulah hetah cable hrui hnawk tur zawng zawng kan duh leh street light pawh khatah khan a dah theih vek a. Tikhan kan han kal phei tir ang a, mi rama su ang tia su lovang kan kawng chinah chiah chiah zel kan kal ang. Kan kawng chinah chiah chiah ban kan phun dawn a ni. Amaherawhchu landing leh Hetah i exit leh entrance turah kha chuan khawi lai ram emaw i zuk lei emaw ngai te chu a awm mial mai thei chung chu a ni mai a. Chutiang chuan hei scheme kan han siam a, chuvangin heng zawng zawng hi Mizoram chu Aizawl khawpui chu state capital ah traffic problem lian awm lova khawpui awm Na ni, awm chhun a ni e, min an ti a, siam kan tum dawn.